ole tun truma kan clear ho tur chu kumsang ni pakhata ti chua Black Knight ti movie ani Jamal Walker hi mi pangai ve tak ni in theme park medieval world antia chuan na thok china chuti lai chuan park nei tu nu chu sumlama antlak chiat em wangin alo mang ang ve hle bok andin mun ti chhezual turin an elpui tur castle world anti chu alo ding ve chia bok ro man na thazo kan muwat lawani chuan an tla chemai don ani nikhat chu Jamala chu park mun marvel ti fai turati ania chutia anti faivel na chuan medallion man to mel tak mai chu tuya amuta lol mai chu medallion chara tumna lama chuan tuya atlapal tahlo maya tuya changa lo chuale chuan paka lo om ta ho lo mai arin dan chuan an bulake selwal ram vel ani aringani ma se ashiat lo chu kumsang khan chathum hun lai vela England rama chuan alo om dai ti chu ani mishinga mu ma sakber chu rui cheve tak nolti ani chu pa chuan hmanlai thuama ha ti muthoma se pa ka na thok hmanlai thuama in thuam satlia ve maya angai engama ngai du lovin chu pa chu akal santa khopuilama kul lian tak mai mu chuan amita lakher mai kul chunga lu an tum chuan guard ho chuan an lo ti dinga khoya tanga local nge ani ti chu an lo zot vat Jamala chuan Normandy lampang mi ani thuin a chang ma se guard ho chuan akar le lama local tour friends mur emoti in kul chunga chuan an lu tir ve mai ti chuan Jamala chu bazar mun vel to pui ni in mi te chuan kumsang khan sathum hun laya an thuamang chu an lo in bel vek hunah azin ti la in shethiam heklo pak na tok emoti in an taimak na chu alo fakril rovel le chuti lai tak chuan mei che mel thatak Victoria lo lan rol chuan amita funghal chap mai Jamal chuan avapan nai ngal ma se an general sual tak Parsival chuan alo ti buai ve chat mai Royal Guard ani awang chuan an khua a mei chia zong zong chu ata vek ni om fashion hian alo kho savela hemi trumpo hian Victoria in alo ti chat vak lo wangin a lung ni lo hle ani Jamal chu lo in rol vatin manager hena a report tur thu te chu an shil vela ti chuan Parsival chu thinrimin angun nam chu a phoita Jamal chuan a lem emoti in a lo hlau lo ve ringot midang ho chuan a huai sen wang emoti in makan lo ti hle ani chumi nu chuan in mi pakhat hian dal hne na shwaita a ti chuan lal chuan a fanu Regina ne na anin nei na tur chu a lo soi ngal chat mai Normandy atanga messenger local tour emo anti wang ani Jamal chuan lem chan vek emo alati awang chuan makti om tak chuan an om der vela nakin dewa chuan Jamal chupona an lutan lai en tur chuan an shwai le ta lem chan vek emo alati awang chuan a phur ang reng hle ani ti chuan miswal lu chu tanani ta Jamal chuan miswal lu chu lakangin an en vela thil dik lo om ti chu a shave chan ta deu lubunga mu awang chuan ni ko shilovin at top mai Jamal ron har le chuan room chunga lo mu in akianga Victoria lo om ve bok Jamalan a medallion oran mu tir chuan Victoria chuan an mi le sa te zinga mi ani aring nga lani medallion chu Victoria I thil ornen chuan alo in ang chia mai chuan chi or om zia chu ro rel na sual na laka hel ho chin chia na ani lal chuan in lal nu ma sa chu diklo taka a pai thlak ba ka poi soilo tam taka lo ti hlum to bok chung hel ho chuan lal rama changa pai chu a lal nu hlui chu lal thu thlenga hruai kir le an lo tum hi alo ni Jamal chuan a soi om zia aman lo em awang chuan ni zat te chu an zota ti chuan edi sangkhan chathum somni pariat hun laya dai a om ti chu a sheta ti chuan a boy to kher mai a hun pa nga ya let le duma se a kong shebok silo anin biak lai tak chuan guard pakhat hi lo lutin sakor chung chuan puya aron soma Jamala chu sakor chuan lama ton shiat a nei lo wang chuan a chevel chuan mi puya te hlim hle ani chu lalpo in lo mu in a hlim pui hle ti chuan zanria kil puya a som pha taringot
zan lama an in ti hlimna chu boarding an ti deuh wangin jamala chu a hun pa ngaia a lam dan thin hmang chuan mipui te chu an chok hlim vela mipui te chuan an lam dan chu lo zawm vekin lal ina party hlim omber chu an hmang ta ani an lam lak lo lai chuan lal fanu rejinai chuan jamal chu pot hrangin a hmuia chuan a fop la thuai mai atira tangin lal fanu hian lo ngai zong ruto in ma se apa wangin engma lo tingam lo ani ti chuan an in fop lai chu parcival khan alo hmufu tatlat mai jamala che dan chuan ati thin ur hle hi alo ni chuti mek lain hel ho zinga mi pahnih chuan lal chu bei an lo tum ve mek chuti lai tak chuan jamala chu in chung atanga ron wai thla in lal chu aron del ta chor mai lal chu achan himpha ta dai Baurua kan zia omnu chuan parcival chu ana thok thatok lova ngain jamal ero athil ti wanga fakin ven himna konga alu bera hlan kai nga lani chu thu parcivalin an hriat chuan athikin athin ur hle a ma selal thu chu a hnial ngam bik lo jamala chu alo thu ve tak nu chuan akawa mo phurna tam tak po atla ve nga la ti chuan lalin kul chung mel ma te laka him zok nan atu lai te thom that chu atum ani na an tran tak tak ma chuan na poimo zok wangin jamala chu lalin a awa lo nei tu pakhat chuan lal huana thlai chu ru in an lo man hi alo ni an chung kwate an ril tram thu soi eng angma se ti hlum turati ani tho ani chuti lai chuan jamala chu security lu ber ani to angin chu pa ti hlum turati ani ti chuan lal chu akal kian vele jamal chuan lo nei tu re thei tak chu chua zalenin chuman tur poisa te chu apek bel ta zoka zana chuanin inti hlim nan chia hlo zinga mel thataka du thu asoya ti chuan victoria chu athlang ngal nal ti chuan mudun turang chuan ruma an lut ta a victoria chuan an pol lama tanga puitura adu thu alo soi ngal wat jamal ero chuan lalin thlai wang mai maya mi ti hluma hre lo ti a hriat awang chuan lal laka hel chu alo uk sak lem lo chu chuan victoria po atilung oi lo hle jamal chuan chu na atana ni lo thu lo hrilin victoria chuan mi a tia kawina chuak ngal zanlaya chuanin meiche pakhat hi ruma lo lutin ron mut pui atuma chu nu chu victoria tura ngain lo dan lo tum lem lo atuk zinga chuan normandy mi messenger pa tak tak zok jamala an lo haina pa tak tak zok chu aron thlengta lal chuan jamala chu do do soi char char ti chu a hre chuak ta ani ti chuan guards tenen jamala ruma chuan an valuta thomhno engma in bel lo chuan princess regina nen chuan an va mu chuak ta hlol mai chu vele parcival chuan lal fanu chu adu lo chung mut puya le athiang hlimna ti chhia a alo pu ve chia ma se jamal chuan lal fanu chu ma dei to a athiang hlim to lo thu alo soi mau mai tuma phei chuan an oi sak lem lo ti chuan messenger pa chuan lal fanu chu anu puyata na tlak to lo thu le in nei na chu thula du thu a soi ve nga la thil thleng vela wang chuan jamala chu tan in a tan tir ani ngal lal tha tum tu pahnih te nen chuan atu ka ti hlum turati anita ani chung hel ho te nen chuan thiana te chuan an lo in siam le mana ti chuan chu mi te pahnih chuan black night chanchin chu an hril ta ani chu night chuan in thamna engma alak ngai lo ba ka dikna awang chewa a bei thin thu te tum khata in beina po dragon chuan a lo dola ma se apum chu rangka changun nam chuan ron zei thlerin dragon atha tak thu te chu an hrila chumi atang phei chuan dragon anga meya phu chua ve thei tu te chu an hril ani atu ka lo thlen chuan an pathum chuan mi pui ma ati hlum turin an hruai chuak ta a an hruai phei lai chuan jamal chuan mi te hnena wizard ani thu le hun lo la om tur atanga local ani thu chu asoya mi te chu akan hlum tir vek thei thu te chuan an ti thaya chuan lighter te chu phorin ma se atal nung thei ta hau lo ti chuan man betin alu tan tur chuan an hruai phei ta chuti lai chuan lu tan tu ber chu apple hak wangin alo buai le chia chia thil thleng an hmu chuan jamala chuan a thi thei nan doi chamani an ring ta hlo
chu Jamal chuan mang tangkai ngal vatin mipui chunga po ati ve thei thu alo au chua pui ngal ti chuan thok le khata anbul hnaya chuan kang mai ron chuak thut Jamala doi wanga kang emoti in doi thiam ani chu an ring ta fur mai ma se ani na taka chuan hel ho khan thalmu al an lo ka wang le ka lo ni hel ho chuan an mi te chan nan an lo be hi alo ni ya ti chuan atopa Jamala le midang te chuan lalin kul chu Victoria poina nen an chua san theita ani atir lama amito nolti po chu atok le a ani na taka chuan nolti hi lalnu masa hunlaya nai ta lo tang ve thina lo ni lalina pe chua ma khachuan sipei zinga thaber le huai sen berte zinga mi ani achua nu hian zungol chu aveita a ma se mi te chuan achung rela in sual mi ani na chu ala om ve tla tan ring chung hel ho bula an om ta ka chuan chiang le zokin til thlendan chu ashita a ti chuan chung ho chu poya tum ta ani ti chuan Jamal chu nimbuk kar vela akal lai chuan mi pathumin nolte anti boy lai chu awa muta hlul mai ti chuan va chan vatin ma se ama chu manani ta dai mai tu thil mu che chuan nolte chu asipeiril ru ron thang har ta zokin chung mi ta chu a beilet ve ta ngala ti chuan an vai chuan a hne ta vek mai ani chumi nu chuan nolte pon chu in ban sana bol chu a thei anga pui chu atum ve ta a ti chuan an pahnih chuan an buk lama an det le chuan an buk chu alo sop chen nuai mai Parsival le asipei te chuan an lo bei ni in Victoria chu an man ta dai mai chu til thleng awang chuan bei seina po an nei chau to hle ani chuti lai tak chuan in lal hlui chuan in a in thupna chu aron la thlata chung pol ho chu pui ve in an singa chuan alo om ve reng thin chu lo ni in atopa a in thup seng ta bik lo ani ma na anu ni tamvak lo chung chu pol ho chuan lal beile dan tur thazok chu ro manan tumta a Jamala chuan hun lo om tur lama ton shia ta lo nei to awang chuan chung pol ho chu wrestling le American football anti dan te chu an shil vela chu chuan in bei hunah an lo in rin theina na pui don hle ani Jamal po chuan nolti hne na tang chuan gun nam vai dan chu alo zir ve mek bok ti chuan an bei hun tur chu alo thling ta chung pol ho chuan nun na thap te mewa bei chu an huam to ani ti chuan nolte chuan ma shruain an kalta ma se hun rei lo te chungin sipai ho chuan Parsivala thupekin an ron hual khat tamup mai anin tam hlei em awang chuan a benzo ka an tanga chuti lai tak chuan mi zongzong makti turin an lo soi fo thin lek night chu aron lang ta hlul mai aron lang chia tia chuan sipai ho chu an tlan seta chel chul mai chu mai chulan nilovin aka atang chuan mei al hlom chu aron phu chuak boka lallaka hel ho pol chuan an chak don ta emo an ti lain black night chu in beina lama sakora tang chuan atata hlo mai ti chuan tunge ani ti chu an sheta vek black night chu Jamala lekha alo ni ti chuan Parsival chuan angun na ma tha alo tum lai takin nolte chu lo langin aron chan man hlo chumi nu chuan lelam chu anin beita mup mai Jamala thil zirtir mang chuanin sipai te chu an hne ta treu mai ani in chung lama chuan lal chuan Parsival hne na mun him lama shruai tur chuan alo ngen loma chuta chia chuan Parsival chuan lal chak lo le doi zep takani ti chu a hre thiam ta a lalin thu an pek po chuan ngoi mak tura shilin in chung sang atang chuan anam thlata dai mai achan thalam chu chung pol ho chuan an changta nia alan lain Parsival chuan athalmu chu nolte oma chuan ron thil ta thuai mai nolte an buai pui lai chuan Victoria chu aman ngal bok Jamal chu Victoria chantura tlan ngal vatin nolte an insual dan azirtir mang chuan anin beita a Parsival po chuan Jamala insual ron thiam ta em chu makalo ti ve hle ani ti chuan topa Parsival chu chaklo zo ka atang ta Jamal chuan Victoria chu a chan theita ani Victoria kai tho atum lai tak chuan Parsival ka lo tho le in Jamal chu ron tha atum le a athat man trep tia nolte lo langin aron kap ve ta sia mai nolte po alo dam chuak thei hlawadi ti chuan Parsival chu athita
atopa chuan chung hel ho pol chu chakta zokin chamal po chu an zawaya chan him tu alo ni ta ani karan liam le chuan chamal po a ho alo hun ta a ti chuan Victoria hne na chuan mang thana thu soin lungchim tein ka fop nang che an ti ta akal ma chuan lalnu chuan black night ni na chu a hlan ta bok ani chumi nu chuan chamal chu a hun pa nga ya ron har chuak zokin damdoi thiam le a tho puite chuan an lo hual thup mai chamal chu tuya atlak thu le chan himani thu te ma se chumi nuwa ni ko shelova om reng thu chu an lo shila athil ton zong zong chu bumang mai mai ni in a she thei bok si lo hunah alet le ma khan anna chu ban sana kesel Tihpalh lama in sona du thu asam vela ni kha ti chuan tuna ero chuan hmanlai nun dan chu fia le zokin a sheta boka an ho tu nu bula chuan an tlak chiat lo na na ruang man na thazo ka nei thu chu a shilta a ti chuan a ruang man na chu mit khap kar chung lekin a hlo tling ta hle karuk nuwa chuan jamal chu pa ka an kalvel na meiche pakhat Nicole ti ming pu Victoria me lang chia chia pu chu muta lol mai Nicole po chuan a hriat nuwa ang hle thu alo shil ve bok chumi nuwa an ti chhota zela anin kara engemaw chekom zeu po chu an hre thiam ngal ma se Nicole chu ano pang hruai awang chuan akal so na ngai ta ti chuan jamal chuan a number adil thei hil ti hre chuakin a zui ve ngala pha ka tumna lama tuya bok chuan tlale in tuna ve thung chuan ancient Rome hun laia a chuak ta dai Colosseum a chuan sakei bak nei ril tram chu an lo chua mek bok ti chuan a movie chu atom zui ta ani ole ka video thlir tu zong zong te in zawai chunga ka lo me